Zonet chhungkua te chibai ule. Christine Zonunpui ka nia chanchin thar i lo ngaithlang u. ZPM Political Party Affairs Committee in Aizawl East One viltu tura ruat Pu PL Liandinga'n ziak a phatna then chu pawmsak a nih thu leh an party Nomination Committee hmalakna kal zel chu tha an tih thu an puang. ZPM Political Affairs Committee vawiin khan thu khawmin Mizoram politics dinhmun hrang hrang an thlir a, an thutkhawm zual resolution an siamah ZPM PAC chuan Aizawl East One bialah ZPM in chakna a chan ngei theihna tura viltu tura ruat Pu PL Liandinga'n A taksa chak tawk lohna avanga a vil zui theih dawn loh thu ziaka phatna thlen chu lainat tak chunga pawmsak a ni tih an sawi a. An party nomination committee hmalakna kal zel chu tha an ti a, ram pumah candidate tha tak tak an chhawp chhuahsak ngei pawh an beisei tih an sawi. Zpm PAC chuan Zoram puma zpm hmasawnna kal zel chu lawmawm an tih thu leh ṭan la chhunzawm zel tura an hruaitute an duh thu an sawi a. Mizoram inthlanpui chu thla nga chauhin a dang tawh a, Zpm hmasawnna kal zel thirin Pathian leh mipui zarah sawrkarna an chang ngei tura an inngaih thu leh sawrkarna an lo chang a nih chuan an intiam ang ngeiin kalphung thar mipui sawrkar an siam ngei dawn tih Zoram mipui hnenah an tiam thar leh a. An hma lawka mla General Election lo awm turah zpm in sawrkarna a chan a, kalphung thar mipui sawrkar a lo pian ngei theihna turin Zoram mipuite zpm a tel vek turin an sawm bawk.